ท่าเหลานิเรงบายนุนโมยฟ้านายมิชิงทาราวเฮียนอันที่นัวขบเวลให้ชัวสันไม่ลวินเรยดักขบเวลาเฮียนละจามชีนมันตีไทยตัวเฮียนทิลฮีอัดเฮงเวฟเอาไม่เฮียเองอมเสียนยังเดียร์ชิงจันขบเวลจังฮิจวนอัดชัวชัวโจไม่อุสีลวันนี้จุงขัดจูกุมลีกุมงาลายเลี้ยมตัวอังลุงพุนนากันกัลจุมเฮียนขอตัวหลังวาลเตจิงกัดเชียนนายไวเดวเต็นผู้ปปีเฮียนอัดหลังวาลไลน์ทิลตนลุงเลนทางเด็กไม่มักบกสีอันเนียเองโมอลุงเลนจางเฮียนไงทากจากมโตก็เล็กินสวยเลสุกทรีนะอันโกมเจียงละโจชัวอันตุ้มชินเตอาศัยดูนี่พอชวนไงนมิติงอุตังมาเซตัวบุลามาเห็นอาศัยดูเส้นๆแล้วว่าอากินจังจุสวยเราอาถอยทำเองมุไลเตบักที่อาศัยชาดูง่ายเราอันตียเองจงจ้างเตียกโจไลน์มินสิลชาดูแล้วว่าเบงติบิรโตก็เล็กจะเป็นมินสิลดูเล็กจุดที่น่าจุดที่ผู้ปปีกุมนาหุนเริ่มจางจูกระดับรุตังอารงารมาเยการินเราเดอไม่อันนี้ละเบกชวนมีจูอลาวเชียดเวโตวังเลอันพัวกัจจาเมกันอีตีอลาวเชียดเววังชวนมินหัวตีปุยตัวรินมีจูอลาวเวรุเวริงบกอลาวนี่จุดที่ยังไงเวโตน่าจูอินตนหุนกันในตาจุดตาชวนอิทุจิยักฮีกะลงไงท่ากะลงเชียร์เวทินวังอินกะทิลตนมักเลดังลำอังเริงเดอไม่ตรงตูตานเจ้าเราชวนโอ้ยเทจีโปนี่เราตูนเท่งะกะลุงนาติเลงเวงชินตูฮีอีโอเอโมโอยเลยโมสิลจะฮิกะจากละชีนะมาเซเองติดข้อติกามาเฮียนนังเนนตีนะหุ่นในตัวระอินหูติกเลตุคุมหูนี้ฮีอมไงโดนินกะเชลวะจุดที่ไลน์เบสเซลขานะกันขัวอิรันจินติทูมีเตกาจังกะลาวเชียจูเวเลกะจงรุตังอารงาระเจนีกะตงฟูตาเลาเจียมินติดลัดเปกันอีจูเกย์พอยน์ทิลตันมักเดอไม่ในทูมีเตกาจังเวกะกะเชียทูเลโจชัวเทอันนี้เลาเบสเซรุตักจุงะกะเวรุเวริงทูกะสิลเวบกะอันนี้จวนทิลมักตะกันนี่เฮทิลกะตนหัวเฮียนซาบรามาทิลเทงปักขัดกะตนังจีเดวตงฮีกะเชฟูเวลมายาจุดจังจุนันเนียงวยบ่ปุยเหล่ากะริลรูเวกตางนัดจูรำฉันมีเตตนนิจอกมาโอมาโมยนี่ยกะตงมาอุไมเสียฮันตียไงตัวถุยเมลตักไม่เฮียนอ่างอยวังไม่โบติจวนอันกลมทั้งอ่ะรินิมกุงชุดน่าเสียมด้วยมวลลำจูมินปันปุยจุดตาจวนเฮทิลตนที่มินสิลตานี่เฮตักมิงหลังจงฮิจูมิงดังกับผัวพิกานีอาชันจูเองหมดทิลบีกะถูกง่ายออกมาบางอินอันมิงเลยอันคบมิงเตมุนมิงเตฮิจูถูกประชัดจกนั่นเลยอมตัดมายจูบางอินมินเสถียมลมฮันยังจูวัยขัดจูหลังวาลชัดไล่เลยจินเวบานวมตีไล่นิบกเนนมัวหอยขัวกันช่วงแต่อินเนน่ากันกัลเวียจูขัวจูกันขัวจังเกมจะโดนไล่ยาลานียทิ้งกลางขัวเวตักไม่นียทิ้งกลางขัวเราจวนขอเลียนโพลตักกันอีโอเมรำบวยไล่สิไปน์อันชุดมุนฮันียจุมิจุมกัดเชียนโนตูนเทงะกะลุงนาติเลงเวงชินตูจูกะตงตานีขัดยาอินเนนะมัวกันจินค่ะกันเห็นลิมาเฮียนอากาลโฮจิงะเกมาเดวเจ้าจูจูอินชินกันนียอามุนกันชุงเตละจูหันอินะบวยกวลจีฮันอมลาวะขดลางเลกอชนะอินมังเวกมันนียจุงเฮาเนนะจูดอร์ฮันโจดุกจูตัลเฟียกอมนะจดลูกเฮียลกันนิโตนะจูวางจวนจอยมาหันเขียดสักตัวกะจงะอารุกินเกมาเจ้าจนกะชัวกะขลายาเตจวนเฉียนทารกะตงะดูอินอังทุรวลปุยตัวจูอนมมายังตีนการโกชัวตบริงดมายาจูขัวลาจูกะพอยขัดกัลนะฮันิเบียละมาขเลียนเวตักไม่นียกันเห็นหุ่นลาค่ะหลายข้อทิมโดนในโตอันนี้บกเสียวางเนนอาข้อแทงอมดานตักเนียนปกกระเทียมลาวะมาเซจุดที่จงจวนกะจูอินจากลุตุกินมีจูอัตอร์นาโตบกสีเนนขลายจวนกะเวไม่นี่
khotwal mi ta chinga ain ve chi om mel han than chatur an hnara emo an bianga emo chin chena nei chin ka hmu hu mai lo wangin kami hmu chhun tela zo sual pal ol mel deuh thuau an ni zel hloma tumala chu ka thil zon om ka han zon ngot mai ngam hlom lowa ma se benge seirun dung tin engtika emo chuan zurui tu te mo hmu hu ken be sei tlat maya chutianga kholai be dong ro deuh to katei lai chuan ka hnung lama tang hian nula ozang khai de mai pakhat hian thiana kha zon nei van ang ve pui theina che ka neim tin meron aw la uri chu ka ria chu vele ke mel hriat pakhat po nei lovina chutianga meron aw tu ka han nei le min pui hre lo tak tong kam ka han dong nol mai chu kalom kher maya ka hoile dual chuan thiannu zon chu ka nei lom ma se ka han tia ka thil zonero ka soi ngal ngam mai ri lowa chunu chuan enge ni zon I thil zon chu min han rilla ka pui thei mai thei che nia tin polai takin ron bele ta ke chuan mi khwal kania in khuwa hi ka voi khatron kalna nia zu ka in chak dewa ka zonge ka tia ma se zu zorna in om reng ka mu zo lowa nei hi za la ka po tum boi to lovin ka chang ta tong mai ani chuan khai zu te zong ain mi te ka tanga kan hriat du dan chuan kan khuwa ai nei tuile nei tha khuwa hi anum kher nang le local ro min zuila I du tokin in theina tur kalo ko muang che atia adin na mun thim de uri tang chuan ron chua ka chu thu ka han ria chumo kalom lu tuka mi khol mai mani la a mela thain adu omre box inen chutiang taka voi khat in huna kalaka han thaim e mai chu zudor thleng chuan min poro po ti sela lungoi takin ka po thleng zak du hi alang chu chuta ole ma han ruaila ka zui don che nia ka tia ti chuan kanin zui ta nak mai ani chu khomi ngangani boka kongchina riain komkar khoya emo minlo kolpui shrep nuwa infel file nuam deuh mai kot chu kan thlengta chuta chuan heta hian idu zong chu omang zukalla pona hian kalongha kangche atita dai mai le keila chuan hre thiam lo tak mai hian abul min tran pui to atopo min thlen pui lo ang chu kan ti rama ma se ani chuan kalo kalarem velo min hre thiam ro chung ko fel takan nia ni khwal chein an lo chei hau lawang che min ti le a chuta zet zong han nor lui viau chi nin ka hre to lowa keima chuan zu lei tur chuan kalu ta nak mai ka thian chhar tharina min hril lok cha ang tak takin zuzuar chung kwa nia moi po an nilowa an felin an zaw ema mi khwal chein min chei bol boxi lo nen a hmuna chuan ka du khop le kaina ka chhuwa san zui le ngal maya zu hi kain ve takna in ka zu chak hi na ve veu ma se roi khop le mani in thunun theina lo khopin ka in ve ngai lowa hemi tuma po hian chan ve chau kaina ina hon tur po ka leibel chuang hek lowani ka zu in zo pona ka chhuwa chuan ka thian nu chuan melo langa kreng chu lo ni akiang ka thlen ve le a chuan idu khopi hmu mo tin melo chhon ngal war maya ke chuan I chunga kalom tak zetani nang chu om lo lang helai hmuna kal chu soilo akong tak nial po ka hredon si lowa tin lom thu ka han rila ani chuan lom thu soi ngai hlei nem hetiang te chu khotwal mi jok chuan kan ti tura lom alo ti fel then maya ngainat om tak hian akhi deuh sek maya kadang chu ani ti der mai ama khop mai ka hmu tir phat atangin ama khan be ngal na riau kaneya zudor omna hre takma ni sela ka za lo phain ken niam pha hau chuang lowa ti chuan khokong chu zoin komkar khoi mo chu kan zo du le tanta kalpa chuan kanin komin kan thula ain ruala kan kumla ain za tok velin kan ril ru po ain chen mel viau maya ane na chuan zu hi in ve ngaim ni tinge idu thu hi isoi mi alo kan pahni kham khop te chu ka ngai tu thei renga sin ka han tia ani chuan ka in ngai lo ma se tranpui ngai mel taka iom ruk ka mu khan ka thiliam ngam ngot thei lo che ni bermaye ti chau min changa kongpui kan chhuwa hnu apo chuan kan la ti dun zela ma se
mi kan kalpela piang mai chuan a khotual mi joka kara an khonula dangte mela mulong maila mual hoi khonula kher chuan a mel thaber hani lo point a thaber dot tu ai point a mel chu a thajok nge yang ti khopa mel thale dom chu khotual tangwal te chuan thik thua wang tal puwa han fiama han biak zau pon nei lova kalpa kan ti dun molmol lai chu kema jok chau chumin en hung bung thina makti mel do hian min kalper vele mai zela karil ru tak chuan khofel takani don hi anula telaka an thik thu chelo e mai katia ma se aruk tak chuan khati hunlai khan khotin ti theideu thowa an tlangwal ten anula te hau antina mi khwalin vel an to pha ho na po ania wangin ka thlangam chi lawa ma se eng em thleng lovin kanin pel fel vele mai zela nakin dewa chuan hun pakhat son thlung pawng ang dewa mual pawng deuh thar kiang kan thlenga chuta chuan ulai chu ading deuh chat mai tharon chuak tir sen phut mai chu thlir wang pa hian chaw te po ila ei om silawa iril te po tram to ang chaw te han ei phutla zan lama income le te tu ni phut chuan helai hmuna hian kalong ngak don chenia ati fi afak mai kei chuan khai thian nu thian fel le ngai nat om deuh ka tong cha dar kar khat emolai chu kanin kom to na in I hming le I veng te ininom na te zona chang reng reng che kalo hre hau lo cha ka ti palani ka thian chhar thar hi tung emo hming ni ve chi ale kei hi lalram chhana kania popi ti min ko thin ka han tia ani chuan ichoi khama income le zel te ila du ni ngai chuan chuta chuan ka hming le kan chung changa eshia du ang zong zong chu ka hril don chenia min ti let hlau mai anin lam ni om chu min pansan zui ta ngal dai mai bok chuta zet zong me chein du ve tok tak ati to lo china nor lui thai mi lo le adu to na ero rin tlak takani ti ka hrethiam ngal maya chuwang chuan akal liam tur po chu uwa zuya wa bekbor kwal vele ai chuan zan lama hun nuam le hlimom taka man poi chu afin thlak jok dona ka hriat awangin man mo takin choi tur chon ka ho zui ve ta ngala chote ka hanei kham me chuan dar sari le achan vela ya lo ri to chutiang huna chuan ulatan hanlen chhona hun po nia ka hriat to lo wangin ka thian chhar thari chu hule chak viu maila mino ngak be dongin mino ho san le dai tong ti chu ka ngai tua ma se ama kha mirin om le arul ru het tak pu chi nia ka hriat deuh thata wang le thu tiam tu zo ka nia wangin a thu tiam a din tlat ka be sei dewa chu be se na chete chu tinung tlatin milo nga tiam na lam chu kapan le ta ni reilawa chuan milo ngak tura ain soina mun mual pong bul chu kan zuk thleng thathuaya ma se karin le be se ang ni haulovin khanula tu om le mel thazet mai hoi homna le ngai nat om box si khan athu tiama ding lovin chu huna chuan milo ngak haulowa a mel mu tu reng reng la om lowa chuwang chuan kalung oi che lo le karui lung puam deuh chu ti taw ti chuan ka ho le mai turin ka in hera kalmai ka hantum lai chuan popi hoi zaw ve deuh la chuan kalong ngak reng to che ti hi imu mai turania kha min ho san le mai tu mem ni aron ti dam thluam mai le chuo ka hriat chuan o ka hriat to zong zonga moi berle ka thinlung chung ril bera thlenga min ti loma min ti hlim tu ni ti ka hai holowa chuo ka hriat dual chuan ka thinrim na zong zong ka da thangal vek maya engkim mai chu amoi thar sur ni hian ka hrele ngal ka voi khat mona mai mani sela ka thinlunga hian acham ngal veng veng ni te hian ka hria chuero ril ru chak luat wanga ka hanin pu deuna ril ru chaka wanga thleng thei ngot ani lo tiro ka hre chuak le thuaya maktina hlirin ka khat chu hani hot to mai alam hoi nui deuh sang chung chuan helai mun hi kalong nga kang chei na mun kha ni sia helai bak mun dang kha mitina mel reng reng to hleinem tin ka thiam tho chu ka han soi ve ngal zata ani chuan nui deuh kar ba hian thiam lo chang tu ni chu I hlau hle mai tiro hei hi nia hringnun zeril takara min ti za om lo tu le ni thin chu a han ti dai maya kei chuan hre thiam lo taka ka deuh hau chung chuan engtin mo ka han ti he hoa ani chuan a eng ni lo ve thiamin chan du tlat na hi
mi hring thinlunga bet ve reng ania ka ti ni chu ngoi te kanin kom don chawa in hnial na in bul kan tran mai don tiro mun nuam dewa ka hruai ang che chuta chuan ka hming te ka veng te le kanin omna te ka hril don che nia tin min kaya an khuatlang nuam tak mai puiloi tlang an ti lampan chuan min kalpui tanal nal mai le tlang kan chuang chuaka tlak lamwal phat nuam em aya chuan thuam riat kung tar lam thlipuina thon ngun em awanga thang theilowa kung sek tang maya in her de fuat mai zaron duai mai buklai si chu alo mal din ngak maya hanen reng reng hian chu thuam riat kung mal din ngak mai chu akianga thing pakhat ma ding lo le ading mal lar mai chuan a hmutu le thlir tu mi ta tang chuan a khua har mel ngoi ngoi hena hriata ma se chu kho harna chu a thlir tu thinlunga dai om thong sin chu wangin a hmutu chuan a hmu kho har zo ta zo kan ni te ro ngai tu then chu a har hle ang loya chu thuam riat kung maldin ngak mai lampana in kai dun riala kan kalpa chuan karil ru chu hriani om tak hian khu thing khu a khua harang nge a thlir tu thinlunga kho harna atu sak zo kang min han tia ke chuan ril ru le suang tu na te hanei ve ni ngai chuan kho har le lunglen ngoi ngoi chang te zong anga ve ngutin karing tin ka changa ani chuan ani asin thil siam dang ten bani na jinga ka o ber thin chu kho har na le mal na poina chim boi phak lo huna an leng thei bik la thin he ni atia ke chuan ole min tiang to angin tungei ming ni vea engtin nge han ko che chuan adot lea he kholian taka hian khoi venga nge I chen ti hi min changin min hrilla ti chuan kanin thian thana bulpui chu kan jam nge chhodon nia tin kan ti ti lai chu kan pochat deuh tong maya ani chuan iwa han man mo em ve ente thla poina chhuwa tira rong sen pola thlakin lawania baka mani chanchin soi tur chuan han ha dam deuh CI photte po kan mo masavia ti pain ngainat om deuh mai hian min ngeng dal maya alu thingnar na chung hian thlefi mina aron chem zonga asam choleng siang mai hoi mam pain miron nui deuh sei thin boka chutiang taka ka hoi khat hmuna ka thinlung chung ril ber thlenga min fan chuang ngar vek thei khop zon khoilama tanga nei le don big nge niang ti ngai tu lo thei lo khopa thinlung chung ril ber thlenga min phuar betla thei tharui chak le magdang nam tak mai a han nei big chu makti lo rual ani lo wa kain rin man main ka chung ril ber thlengin azuna chuan kalo oi fel der to alo nereng mai chuwang chuan alal zok le thunai tu zok ni tur om tak hi thruya phei chuan kane po ek lo tu laka chuan boile chia hlo ang lek boile chia hlo ten an pi le pu te thu nga ka in ring renga an lo chang reng thinang hian ka zona min chan hun tura po chuan a hriat lo karin a thu lo zoka ka lo tang fel der to mai ka hadam to tia hadam hun chu ngak lel ngoi ngoi ringot mai kania chuang riat kung hnuai chu kan thleng thla thnung puak zonga tlak lam hoin chu chuang riat kung hnuaya chuan in serial in kan han thu du na kum tam tak lo in hreto le in ngai ton taka hun rei tak lo om to ang maya in po in kan soi chua du si lo in ngai nat na tharui mak tak chuan kan chung rila chuan min phuar bet dun tlat hi ani ber main ka hria he thil hi eng tianga thleng thei nge ni ti le he tiang te thu taranga a han thleng chop chel rang lu to khi chu kan pahni bak dan lo chuan hriat thiam thei po ni lowa ke ngei po hian hriat thiam tung viau lo pheilang zong ka hre thiam lo le zual viau wang le chuta harei vak lo in belawa kan thut ngoi dun wang nuwa chuan ole izona chu ka chang to ang cheo a han ti dam thluam maya a han chole data chutianga chol data thoka hanlak hal lai te chuan a hming ka hriat chak lot na chuan min tur et nin ka hria rei chu kalo ti man lu tuk to ni ka ngak chuak zo lo mo yang ti te thleng chuan ka ngai tu man vek maya chutiang reng ka thil hriat chak nai na mian tur nat le man mo reng chu kala nei ngai lo wa ka tong le ngai to hek lo wang chuta thoka hanlak hal nuwa chuan ka hming chu lal sang luri nia sang pui timin ko thina chan ka muala khuan kanuma fanumal kania ke chau hi kanule pate fanai chun kani
adang hriat tu ilanim atidam le thluam maya kei chuan chu tuna tan le kan hoi khat in huna tan chuna tok reng rialom mingmoi le ko nuam takineya ka thei hil thei haulowang tin ka changa ani chuan ani le ni lo angin a phok aron chua an ko dot na chekha koite ming ang thina niya kei point ka thei hil thei haulowang che atia anui kar mai bok chutinga hlim de mai kain fiam ton ve lai chuan engwanga nula mel tha tak ni si bialpa te po nein in leng te po nei om tak ni si a in leng te mo a bialpa mo koma in atap tom mai lowa zana chuak wak dai le voi khat po ala mola hriat ngai lo mi khwal tlangwal tunge ni po ala hriat ngai lo achunga engrel thalo nge put theyang ti po ngai tu ami lowa lo na le timna engma nei lowa mun fal ber mai an zui ngam tlat mai chuan ka ngai tu na chu article thui dewa aruk tak chuan ngai that lo na ka nei dewa engemo min mola min vial tu ka nei ru deuh tlat maya ma se chuero alaka chuan ka tilang chuak du lem lowa antu omna le ngai nat omna chu abu kari zo ka wangin chumilam chu ka ngai tu thui du lem lo ma se chu ka ngai tu na le suang tu na wak vel chu min hriat pui ve ni om tak hian popi nulata na zana han tei chua le mel hriat ngai lo mi khwal tunge ni po la hriat lo engang mi hring ril rupu nge ni po hriat lo le ngal voi khat ton na hetianga ka ngai na chele ka kom ngai ngal em mai che hi amakiti via wang tiro makti via mala ka dem hau lo che nia keipo ni la tlangwang in hetianga ka mi khwal na hian nulain milo kom hal bor sela chu mai po ni lovin mun fa le tu ma omlo na muna zana le ngar min han zui ngam tat selang zong ka ngai dana dang tang ma se heng zong hi chu ka chung changa engma hriat nei lo wang le mi pa tha tak ini ti ka mu tir phat atang che ka hriat awangin imma ka in lan ngam chawani min hrethiam hra mang cheu hatia ngai tu muk tak na yang mai hian thlaingina achun pot phut mai tlak lam phai kuam champut mai lam chu kan thlir wang mai athu soi top lama achung chang engma hriat ka nei lo thu a han soi tel zau khan ka ngai tu chu ati thui le peka karil lu te chuan henula mel tha le dum em mai hian eng thon thuruk nge alo pai pon re nganga eng thila nge mo achung chang han hriat bel cha kom dang om zelang o tin ka ngai tu ro rau do mai chuta sangpui nang ang nula mel tha le dum hi chuan ngai zong tu le ngai zong te po inei nge om sia zanin chu chung ho la ka tang chuan ibiru dai mai si nen ibiruk pui pa hi min hriat chhu awai zongin mi khwal bel chak hrim tam don sia mel mu mal put ho tur loi po nei lo hian in khwa hi ka chua san mai ang ti po ka hlau hlel lo ve kan ti fiam zo peka ani chuan chutiang thil chu thlengdon selang zong kholaya kanin zui lai khan an ti doi tong chu mana voi khat chu isoyang hian ka kianga mi pakhat chu an vel to takasin ma se nang chuan chutiang chu iton ve lo kha itong hek lowang lau reng su ti na thu tak riau maya chu chuan ka ngai chu ti tha dewa ani laka an thik thu chia wangin khotwal langwal kut ka tor pa theidalaka ka him ti chu kein pom thei ngal mai bok chutinga kan ti tun chung le kanin chai fiam vel chung chu mit khap ka lek angarei lo ni maya ngai mai la chu ka thak le lu ta wanga akianga ka om din lo nain ka thinunga thu nei zelan tir tu ani tiro ka hai lo wangin thalel viu mai la zan chu arei ve zel mai si nen zan rei tak thleng nula panumal le ngal chu tiang chen an leng chuak chu achung te chu an ngai a thalawang ti ka hlawa sangpui hei zana rei mai don sia naktuk lamatan kan hun malam chu kan ta mai don em ni ang ka han tia ani chuan ani don takmo hunin om zia nei lo na rama cheng tan chuan hun hian lutna nei ngai lo wasin tite zana rei to takani hi tin a thut mun atang chuan a hanin beng ka nga ti chuan chu tlang atang chuan kongpui lam panin kanin kai thadun ne ta nak mai kongpui kan han chuang chuak chu an veng chan ka mual le ka chung te veng chu chimle mar zong in then phok nga ya ri wangin anin thlenga thla ma sak phut chu ka han tuma
มาเซนี่จนดูโลวะกันอินมูเลกันอินต้นดานเฮไอชุ่มทะเลมีดังตูบุลามาสวยริสวงเจ้าเกมันสวยตุรกติหุ่นเจอัดเห็นมาจวนอิเจ็บลัดรีโดเนียอันนี้โลวะไอสวยชัวกันอิจวนไว้ขัดมามินมูเลง่ายตัวโลวังอัติยาเกจวนเอ็งหันทุบะหันเจ็บไงนัดฉันตัวรอมเร่งกระเชลวะมาเซกับมูเลง่ายตัวลงนัดตัวทิลเทงะงงเททิลนี่โดนไอจวนอัทุสวยจุจอมตัวริงกันอินเตียมาดวงอินจุไลมันจังจวนกันอินเทนช่างกันอินมังชาตานี่อินกัดเห็นจวนกัดชุงเตหโปอัตุกลุกะโมในไม้ตัวรันนี่โดวางอินอันโนละอินปัวจามุพลมาจานไรขัดโตนาอินจันตีรังมาอินกันอินชุงจุนุยริเลปะพกเดพิยมทูโถโถมเนนเช่นขัดละอัตุกะอันทวมเบลตัวบัวอินอันเราบัวนักลมบกอินชุงกลูตาชุดเลงกระทุเพลเดอโอเตียจวนกันอุตัยฟานูเอมิลีจวนปอปีขยังอีเลนาเมลเชียดป่วยในอมสีลาวะการินไอเลนะตัวเชียดเมลได้ไหมคอยลำนุลางอีรีมาตีเลมิรันชุดจิลจูฮารันรัวงาละเกจวนขอยเลงโนเวอินขดเห็นฮีอันวมเร็วมาลางอาเตกหันเตขดห้องป่าบกะตีนกัจฉางเอมิลีจวนนังมาอินโมอินเล่าโลเอ็มนี่จานาตูมานินปุยลอยลางอาเขียนอันกัลงามง่ายเลยเนมอันสวยดานเพจวนไม่เชียนุเรียนลำปังฮีช่วงเรียดกุ้งหวยอาเขียนอโลช่วงอุ้ยเร่งทรีนันเตียสินช่วงเรียดกุ้งไข่หวยมัดเทียเกจวนโอหมวยอันหวยข้าลักลำพายกวมอินพัดปช่วยไม่เขียนเวงปาชุนนาตานอารมจังไม่เลยงาละเรียกเราจุกช่วงเฮสินตีนกัจฉางเอมิลีจวนโอ้ยอิติเหล่าไม่ไว้ขัดมาจานะนังไม่ตั้งอาเขียนกัลโตมีสวงเจมูเราตัวริมูเวปลังอาเราตีใช้วักมาอย่างเจฮาตียอเมลาจุอัทุตักไม่เลยงาลจุดที่ไล่จวนกันอุเตยกันบุลเดลูกเราโชจวนกันตีจูอาเราเสพากไว้อันนี้ยังมัมบอยเอ็งโมอินุจปานี่นะเราสิลมลจุนียตีนรอนนุยวารมายาเอมิลีจวนเฮ้ยปุยลอยลางอามาจวินอาเราหันเลงเวลนี่โอมาไว้ขัดมาจานามาจวกัลตัวเราตัวรินกัลเราสิลนี่เฮตีนัชางเอมิลีจงจวริงเดียวปกะอัทุสวยจูอินชุงจงจวนอันเราเสพากคลมาจุดตางเกมากะเลนทูอันหันเรียดลมตากาจวนอินชุงจงตีเทเดวโถจูเกมาจวนอันมิจูอฟุตาทุพลมไม่เล่เกลาจูมีควรเอ็งจันจินมาเชียนในเวเฮกโลวีอ่างไงน่าเชลวินกะลำห้อยมักติเมลเงนี่แล้วทองเมลจอกที่โปเชียดลาวะมิรัมเมลตูเตจูเกนกวลเช็คลมาจุดเอ็งนี่ยาตางกะหันเลงจูมักินวันตีเมลเวกะหันตียาอินเลงจิงเอาปลัมปะขจวนมันเดียวจังคันปุยลอยตางเฮียนจันจินเงโมฮีอมเลเจ้าชีนะถ้าเราละโจลหาดำเราขอหารินเจนจิเลมอนิโดนนี่นุลปะขัดขอหารเมลตะกะขีดช่วงเรียดกุ้งหน่วยตากลำพายรวมทีระอัชุลายหมู่เนี่ยอินสอยฮีอนุมเลทีนะจวนจานะมานีจะว่าขีดลางลอยเลนเวลมินติงอัมปะเราลมันอีเบรฮิโมอาหันติดับอาเกียงมังรัวเวลชูเบบกจวนเฮทิลฮีเกยจงก็อยจงปนิจิลาวะตัวมิดไว้นี่โมหังไงรวดนะอมุสวลทิลเล่จวนมิดังอ่างชาโลตักอันนี้กันเจนวางเพงะเฮตียงบรวกรนิรชวกนี่ไม่อาเฮียนกังไงนี่อารอนติเวบกอินเลงันหัวหัวจวนมุดนัดกันเสียมจุยงาละเกยจูอินหน่วยละมารุ่มอลปะขดาจวนเกยมาอินกัมัวมุดหุนาจวนเอมิลีทิลสวยเล่อินเลงปะปนีเดทิลสวยจูกังไงตัวเราไม่จูปุยลอยลางจันจินอันสวยถอยเจ้าจูเรียดเบลจากนั้นก็ขัดเดือดลัดไม่บกกังไงตัวน่าจวนสร้างปุยจูรันลุดงาละกับหมู่เวเลียจูดลางคอมีเต็นอันทิลหมู่จันจินจูกระโจดโดนันนี่ดินการิลรูจูกระเซียมเฟล่าอาชันโปอันนี้เจ้าจูจานะจูดลางไม่เชลงามชุนนิเทกเรียดวางอันนี้จวนเองมุตักมินสิลตัวในการิงลัดไม่บกอตุขวารนวาระเบียกินะอินในหุ่นเสรกันมันลายจวนการิลรัวสร้างปุยจูอรอนหลังเลงาจกไม่
in nei na kal ve tura somna chang kalau hremi lo khamol ka in ti ema chuti role ro chuan in nei somna chu kaushana an puan tir ka wangin khotlang mi puite chu som ve kan nia chungzinga chuna ma po tel ve wangin somna chu angai poimo ve kan ringril role no bok in nei hun sera zowa biak in kota thlan lak lai chuan biak in mazon chho tak mol oi tlan deu phol hun rem em maya chuan thalai le no pang then khatin thala lai chu anon thlir deu thup mai ka an muwa an zinga chuan an hnung lam fal deu taka chuan sangpui ama chawa kan lam hoya aloding reng lai chu ka han mu thuai bok ka mu ve le a chuan kalom ruin mu le ka nga hlel to zia po kain hre chuang ngal uar mai bok in nei thalak lampo chungai tua zui lovin sangpui omna lampan chuan chunglai phul hun oi tlan deu mual rem le nuam tak maya chuan kalon chho zui taka la ma se asa ama luka sangpuin miron mel reng na mun kan thlen chho chuan sangpui mel reng mu tur choro lova min biruk san dai ni don hi tin ama zong reng chuan kamit chu ka han len kual vel ngel thina ma se mu tik reng chu lova are henare mi mai ni tuna chuan sangpui chu engwanga milong ngak lova min kalbo san le dai nge ni ang ti tele engwanga ka hnai lau em nge ani ti te chu ka ngai tua a huat thu enge motak soi ka nei tai mo kain ti thut man to hialani chutianga engthil dang ma ngai tu nei lova sangpui ringut ngai tua ka mule mial lo mo tia ka mit ka len kual roi lai chuan ral hla taka sangpui kongkoya akal liam tur lai chu ka han mule tanul mai le ani po choron hoile devea kamit chuan amel ring ani ti hria tak mai hena ku choron hoya miron hui ta lo mai chu vele engdang ma ngai tu to lovin sangpui lampan chuan ka kalzui ta ngal wang mai are lo te a sangpui chu ka han phak thuaya akiang ka han thlen chuan molom na lama miron telpui tum do lo ni ka han tia ani chuan ka man to lobani min hre thiam ro ti chau min changa kai chuan vointe chu molom ni nia thil dang ril ro pe ka ngai hlei nem kan ti le shama ani chuan mizinga hi ka zo ve lowa kain thiar phelin sana ngai tlatani tin min changa chutianga min chan le zel dana chuan molom na ron tela tum don chuang lawani ti chu ka hre thiama ka som zui du ta bik lowa ngoi renga kan kaldun nak la chuan sangpui chuan popi thilang kim hi hriani langjong min latin ka kianga hian yom du to ho lowanga hanti sap maya athu soyom zia chu hre thiam lo tak mai hian enge soitum ichung changa le chanchina hian thil in thup engemo omem ni ka hanti le tong maya ani chuan thil tam taka ka zalen amin dal saktu thil pakhata wanga zalen theilo le hadam theimi lo kania chumila ka tanga min chhuwa zalen tu tur zong chuan hun engemo chung chu kalowa kwal to sin atile ta zela athu soyom zia chu ka hrelo tual mai ani ro chu athu tak tual ang thunga chuta ithu soyom zia hi ka hre thiam lo tol na tranpui ngai na pianga pui tur chain kain huam rengania ka hanti tong maya ani chuan chutianga min tranpui huama ka hadam le zaleng du tak zetani ngai chuan zanin hian ni janak lo ngana chekhan ka lo ngak le don chea ta chuan iti tur chu ka hril don che nia ati zuai de orai mai kei chuan ole ka thei te hani ngai chuan itana thil ti tluka chak engma ka nei hlei nem tin ka changa ani chuan kalome tuna chuan in molom na lama min kirsan tori ta che mani cha omri ka due atia ti chuan adu ange chuan ril ru nuam zan lo chung chuan ka kirsan le ta ni molom na hun man lai zong chuan chu molom hlim na le lom na chuan karil ru mun chu achang thei thlot lowa sangpui thil soi le tranpui ngai na chu enge ni ang ti le ama jana khatiang taka hlim le loma in kom dun reng si kha voin lama mi zia aroin thak ta hlau le ka hria thiam lo thil engemo asoi mai chuan kamak ti le hria thiam lo ati zual ema zana lo nia engkim zo chhuwa vek hun chu ka ngak hlel taringot mai ni ti chuan zan aruni tange ya ama jana sangpui milo ngana mual pong lampan chuan ka chuak ta ngal nan mai
ka thleng chuan ni po chu alo om le ring to korwar fual nan mai hi ha ain me em mai le ngal akiang ka thleng ve le a chuan iron kal theimo tiro tlang lama bok hian I han chhole ang miang ti le ka kutamin kai chu ruala kanin zui chhole ta nak mai le tlang kan thlenga thuam riat kung hnuai thut mun kan hanram fel hnuwa chuan sangpui chuan popi irinang hi loni mi alo taila kala kairil ruput mang zong hi I thak vek angem min han tia ke chuan enge soitum ka han tia ani chuan tuna hian kanina le ka engkim ka hril chekha dot vek lo ni ta sela mi hi I huat phangem atile zela ke chuan ilaka hian thinrim na le hona thinlung pu thein min ringem ni kan ti let ve thunga ani chuan makati khop mai ngai na thinlung hi pule thein ken ringai mi lowa ma se ngai na thinlung ilaka kaput mai le ka mu tir phata tang cha ibula ka chak tat mai kha engna thonge niang ti hi kalangai tu thiam haulo ati sabok ke chuan ka hnunglam tang khan min mu chiang thei re ngem ni tin ka han fiam zawa ani chuan kalna tur po shelo mel taka kholai itei kual kha chik takin kalo thireng to chesin hatia ke chuan chuti ni si engatinge ka hoizau viewin ken resia ka mu haulo che biru chung lem ni milo thieru renga kan tile ta zela ani chuan ole ka chanchen dik tak chu ka hril cheanga ingai thlang chaw ma chuan engai dan ma siam ri suang che a han tia thokalak le han nuwa chuan ke hi mihring kani to lowa kunsong thum lai liam to khan kanun na hilak sak kani to sin ma se ka tharau hian chol ha damna nei theina tur thudik ka thi chan tak hi puan chho ani thei ri lo wangin hetiang hian mi thale dik zongin ka wak vai ri tangut mai ni hi a han tia chu thua soi ka han ria chu min fiamin min ti hlawa tuma ka nga ya kanui te lam lama zain fiam thu huna po ka ngai lo thuin ka chang le ta thu taka kalak sak thei tlat lowani ma se ani chuan thu tak dak mai hian min ring lo em ni chuan min han ko ta che ati dam thluam maya chuta zet zong a thu tak dana tang chuan kalaka afiam thu mai lo ti ka hrethiam thara team le zamru tak chung chuan kwa tumin ka kut chu alama kan lekta ta chuan adara ka kut chu ma katuma borua ka kut chu atlang tapur mai le ti sa reng chu alo nei haulo lo ni chuta zet chuan Emily thil soile papahni thil soi kha ka thilnung min lu asak to nula mel thale du sangpui chanchen hi ni ti kaman thiam zui ta hala ma se mishing ani lo ti ka hriat hnuwa po launa le trina engma ka nei zui haulowa ka thinlunga atlang na dan le alaka kalun liam na chu abo thei chuang haulowa sangpui chuan min hlawem a hantia ke chuan chulam chu ka ngai tu mi lo enge tinge ichol hadam tu dal tu te chu min han rilte ka tile de thuaya sangpui chuan ramdanga lekha jira thin kania chutianga jena sang jok be se lekha jira ka hun ka man lai mek chuan ka chung ten hena tangin lekha ton ka pa ko jiak nge ka donga chuta chuan ka sir zo huna in nei kalo tiam pui to ka ngai zong ka mangai em chuan thalo le mai tura hian nupui nei tur thu miron ril ta thut maya chu thu ka han ria chu ka chung ril hi ake som kani ringut mai lekha ka zir thei lawa chok ei thei lawa kamu thei hek lawa chutiang kania wang chuan kanun na tan po a hlo ome tin kanjir tir tu te chuan ka chung te han cha min hruai ho ta ni in kan han thlenga ka ngai zong nupui nei hun tur ni ka pain aron soi hun kha kar khat chau alo to wangin chanchin hriat chian duin ka thenu pakhat ka cha tira chuta ka thil hriat chu lom ka engkim ti dang lang vek tu chu hatia angoi data thok chu a han la le hal mai ka thianu chuan ka ngai zong dang min nei san lo zia le nupui nei po atum lo zia min hrilta chu chuan karil ru chu atinuam hoi maya kadam song thei hialani chutianga thudi ka han ria ta ka chuan karil ru hrem na zong he kianga keima po kadam chho sot hle maya karlawa kadam fel chu hanile tareng mai ka handam fel nuwa chuan ka bial pa chu mu tumin alaka engmo hriat be sein lekha te kan thon thina ma se chhana engma ka dong lowa
a hmel hmutur poin a rawn lan ngai lowa chutiang ani awang chuan kapa chu ka chhuah chhal ta engwanga tot hmanga miran bum tamai nge ni thu te chu ka zota tin khoya nge ka bialpa chu omtila chu tuma chuan min hril thei chu anom lo chan te ka zo thleng ta zela chutiang ka zo sek ta ka chuan dam lo ho kania eng chan chin ma milo hril ngam lowa kanunin ator pha an lo wangin ka thian nu chen chuan engma milo hril ngam hlom lo lo ni ama ka bialpa mu ka du thu lekha ka ton te ka thian nu chuan trap zoi zoi chung lo hal thin ani oma adong tu tur om to si lawa ka soyom zia chu i hre thiam em min hring tu pa nge in ka bialpa chu kala ka tanga bo hlen na turin ro manna lo siama kutpal tu rangin atual thi tir ni chu mi zong zong rin ta ni ma sela kapa hi he khwa pa za kai le mi te hlau ron hania wangin tuman alaka thiam lo chantina thuan cha chuangam lowa ti chuan kapa le kha miron thon kha ka han chianon leng maya chuta chuan kabial pai nu pui nei tum thu le ani man tak lo thu chu in thup deuh mai hian aloin ziak tel reng chu lo ni ka chiar te lai kha chuan om ziak hre thiam lowa karil run na khan min bual na e maya engma ka ngai tu thiam lowa ni huna lo her le dewa kapa laka chuan ka hel ta tel maya athil ti sual chu hailana ka hmangai dana dikna hum him sak chu ka tumber ani chowa chuta chuna lo kapa min hmangai em tu niang ka ngai khan keima ngei po chu a hmai bal thup nan mania intilum anga min lan tirin karuma min khai lum ta ni chu thua soi chuan engtin mo ipa chuan ama phanu nge ya khai lum du chemo ka han tia ka chek tlak mai bok ani chuan zana mani chewa aruma kom lain ka hmangai dana dikna le thiam channa konga engtinga phuba hon lak tur nge ti ka ngai tua kapaina chuan mana hmu nge na tur ka ti tur ma kalak dan tur ka ngai tu mek lai chuan kapa chu ka ru ma ron lu ta ke chuan aru ka huat la to wangin en po kalo en du lowa ti chuan kapa chuan mamboi ithil riat le ngai dan kha dik hau lowania rem ki ma kha ka phiaruk na le huan na wanga thi ni lowa an thian ho in hnial boina kutpal atuar ta hlo zo kani engatinge kha thila khan ke hi min rin thei lowa kalaka ithin hi arim reng mai le ka phanui nia i hmangai ber pasalai nei nge hi ka du sakpui chele ka hlimna ber chu ni sin tin miron bia chutianga kapa mi wina kalaka han soita ka chuan kapa chuan min hmangai thin zia te ka ngai tu le ta alaka ka helna zong zong po chu anem le ta deu kalaka chuan keima chu ka in thiam thei ta hau lowa athil ti ni lowa ama hotu te lam kalo tang ve reng ni anga in ka in cheru le ta ema kapa chu ka khum kianga ron thuin kanau pan lai tang to ati thin danin cho kai du lo le kai lo piang hian bong nu te hi kain turin ran kena chu thil chu kain ma chuan akal son du ngai lowa chu tiang che chuan ka choi lo lu tu chu aril ro re oma enge motal ka ei chu adu ni karinga aril ro ti hre omna ti zual tu tan chuan tran ka du tabik lowa bong nu te ron ken chu kalo in sakta ni bong nu te kaina tanga minute ni vela chon kamut chu aron chuak ta ema kamu hil zoi ta ni kamuthil nuwa chuan kapa po chu ruma tang chona chuak phei vea kamuthil thule ka that tho chu kanu hne na wasila jana rei deu nuwa chuan kapa chuan kamutui lai changa amutui wang lai takina ron thowa karuma chuan aron lu ta ni kei chu ti lai chuan kamu hil lai chu kalo har le towa ma se kabong nu te na dam doi khan mi chu hne ma wangin ka che hlei thei lowa ka zoi ngi mai chu hun chu kapa chuan rem changa manga ka khum kianga chuan hria wala chuta chuan mino tir ta ni asua sual thumna tan ama phanu athisen ngei po chutiang chuan ati du nia engang pa nge mo kalo nei bik te re ni do ni arap thla ka sin hatia a tho hal mai bok ke chuan chutiang pa chu anlo om thei ni ngai mo iwa han wan duai ngai em kalo ti sap maya chumi zo chuan ani le helai hmuna hian khotual miten mechia khohar mel taka thon mu thuan soi fo hi nangmai ni em kan ti zom le zata ani chuan oni e tranpui tu le thu dikhai chu konga min pui tu tur
hadam taka ka chol ve theina tura min pui tu zongin heta hian ka lo ngak thina ma se tu ma min pui tu le min pui ngam anum ngai lova chuai chuan ka hreom na le salta na min bel cha sakin lau takin min tlan san le mai thin tin min changa ke chuan ipa chuan I thina chu engtin chi ange akal pui dan ni zel le kan ti le a ani chuan chu ka thina chuan ka pa ai nam hnoyang ti ring tu anum lova chu thina chu keima in ti hlumang veka tlang hriat ania a chan ni omla ka bial pa ka pasal ni mai tur ka sunat luan wanga an puol sam then mai bok se nen chu thudik ka pa khai hlum nge ka ni ti le ka pa hian hremna to tur a to nge na tan min pui thei anom ma chuan he thudik hi ka ha dam san thei lawani popi he thua hian min ringamin ka ha dam na tur min ngai tu pui thei ange matia ke chuan ipa po ka hre lei lem tin ka changa ani chuan ani po kumtam vak lo liam ta khan chatuan hun panin aliam ve do ni tuna hian kanu ladama kanu hna chuan he ka thu soi engkim hi hrilanga ani chuan alo hre thiam mayang tin hei hi kanu chui pedonia ti le lekha in thlep thathan mai kumtam liam to mi ni om tak chu ron phora min pek zom hal zat mai bok ke chuan ole hadam taka ichol theina tur chu kalo ngai tu nge yang tin thu ka tiam ve a atuka chuan sangpuin min hrilang chuan anu hna chuan ka kalta ni sangpuin hna tanga ka thuria tengkim mai chu ka hrila chumi zowa chuan lekha in thlep chu ka pe bok anu chuan ka thil hril chu makti le lung chetak mai chu milo ngai thlak saka atopa chuan ka fanu nangma in ti hlum du mai kha karing ngai reng lowasin ma se ichunga khatiang ti tur khan ipa kha karing phal si lowa min ngai tam ro imo tuna chuan thamuang takin ichol ve thei to ang chumo idikna hi karon puang chuak nge yang ati sak maya ti chuan sangpuinu chuan ka hnena tlangwal kan chung ko thodik mol phau thak le za thak tak mai miram phor saka bang hin ichunga kalom tak zetani tuna chuan mamboi thi chan le a thi dan dik tak kan hretoa ani po thlamu takina chol to nge yang ilo hmule ni chuan ka hmangai zia le ka ngai zia hi ilo hril do nia tin min hrila chumi zawa chuan keipo ka ho zui ve ta ni zanalo ni chuan ka thian chhara sangpui bok chuan kalung chu arong tileng thar le a mihring ani lo ti thareng to maila voi khatal han hmule chu ka chak e maya chuwang chuan tlang lampan chuan ka chhole tange nge ni tlang ka thlenga kan hoi kual vela chumi hnuwa chuan sangpui nge mai chu thuam riat kung hnuya chuan alo thule wang to akiang ka thlen chuan kha ila chol hadam thei chuang nange katia ani chuan zanin ba khi chu he ka wa vaina hmuna hian ka khosa to don silawa zanin atan chak mule che ka thlalelani ma na le tin min changa tuna chuan taksani pa ngai anga ain lan le towa ka kutte po mi mer sak le wong to mai kan han ngen deuh tral point miran do le tu taksa kanok ve thei to bok chuwang chuan chumi jana chon lim takin kan ti dun theya kanuya ka zai vel boka ani point ka kenga chu nuama tin mi chu a thalel ve hle ni nge yang a tong kam renga po mi huat lo zia a soi ve sap reng bok chutianga zan khotai rek thlenga kanin kom hnuwa chuan tuna chuan ka kal hun toe lim le muang takin lo umang cheo tin hadam taka ka chol theina turamin puya wangin ichunga kalong kher mai nang chuan min mu thei to lo hani mai theya ke ro chuan wana tangin chhumkar atang te khian kalo thlir thinang che tin min thla an kho thlan mo lampan chuan min kalbo san ta ni chutia zan thleng hnuaya hoipo hoilet lowa min kalsan nak lai chuan ke chuan ngai le thalil takin ka thli reng maya tlanga tanga thlan mol pan na konga achuk tha thlina chem zonga asam choleng siau le athuam no pheleng der te chu munom ti takin ka thli renga alan thei chung zong chu ka thlir zela alan theilawa apil bo tak hnuwa chuan ka thian ka hmangai na zong po zan khata min chu sak thei khoba danglam na khati nia he hring chan khuwa vela hian hring changin hanin tong ni la chuane khovel hi ava han vulmoi ngai do ne thamuang takin cholang cheo ka han ti sapa chuta china chuan sangpui chu ka mule ngai ta reng lowa a tharau chu hadam takin a chol hlen ve ta ni nge yang
มาเซไว้ตำกับหมูปนี่เราข้าหุ่นตัวเตเล็กช่วงขัดยังไม่กระถิ่นลุงมินในสักไทยขบดังลำข้ากระดำช่วงจงเฮียนกระไทยเห็นไทยโตระวังตัวนาเตเฮียนวันร่างช่วงการจังตะเคียนมีรอนทีร์เวงเวงทรีนิตตัดเสียจางกันในทรีนะกะลุงเฮจุกหันติเลงเวงทรีนะโมเลชุดจีนาจวนจูขัวโปจวนอันปุยโลยลางอันไม่ชงหูทินข้าอันมุงไอตามิลวะจานาโปทายงโลมินอันเลงเลยงำตัวนิโอเมอติยาอตอบตา